AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ni ti kha min lo riat sakdon nia ole triple c tangin sibai vekule Thisen Vekin a rul turani bung soble pasarina ziakle chhertu ediala pa punte bung som parukna claim kan recap lokang bom ranglal pa chuan sai khuma chu ahan entry na ati mai loti a mera chuan ra chiang khop mai lalfa pa ingen na ang chu kapome tlangau pa khopuma aw ngalang che atirum ve tangat maya poi bungero aming nol tarai mai sai khuma vek chuan in buan satlia ngei du semsen de na in machon lo ngai tuang che alati ta deu le ngal ne bom rang tlangwal te chuan bol te tlangwal te ro rum ziele ro thap zia chu am thetan don chowani bung som pasarina kan lutanang tlangau pa po chu rang taka chuak zuin thler tina chuan a aw ta lo mai bom rang khomi pui a hria piang te chu an phurin chu in bein om tur chu mu chakin an hel hol hlom tlang khop mai poi bunga hong lam ero chu aza zek lo hle maya ma se ama chaw chu ani miang maya pumpel the in hek lo le boltel fa pa mela khan a fiam thu hau lo ni ti chu a chiang khop mai lal tual zola thong chuan bol te tlangwal te chuan rong an bol vut loma sajuk sa an la nei ni lawang chuan bom ranglal pain vok tal tura ati po chu tal du lo chuan sajuk sa bok chu an chhum nam le taram ram mai no pang then khat chuan an kil deu lai maya an e ve cha khani ti chu zadola chuan sethiam watin wala te u tuma hon lo tur o kan bula join e vek doni o chuti lo chu in be tur po in man ve na a han ti chuan no pang ho hlim chu an zuang deuh tor mai reilo te a tuk thuan chu pein tlangwal te chuan an bula chuan no pang ho chu an thutir far hloma chu lal panu in a mu chuan a khireu suk mai bol te tlangwal te fel zia chu a hriat bel le ta zel mai le tuk thuan e khamma sa piang te chu lal tual zo lampan chuan an ron chuak khom zel boka bom rang tlangwal te le nu le paten an mi khwal te in kara an no pang te chokir an mu chuan mak ti deuh tak chuan an en deuh thap loma no pang te la chuan satilian pui chu khelin an pet deuh hlok thina bol te tlangwal te po chuan chole sa chu no pang te ma chuan an hui phele zau thin bok nen an ei kham meu chuan an puar tlang bok niang an dul a ko deuh la mai valupa that ma nga chuan no pang te chu fiamin tukin chu pasal tha te zarin zo pekani mo ti pa chuan an lu te chu han toy sak nok lama no pang te la chuan mi khol felber an ni hiti in an lo chhon zui bok nen an tu an fa te an mi khol te bula lim le thlamuak taka tuk thuan an baran mu chuan nu le pa then khat chuan an mi khol te me zia tur chu an thethiam ngal war mai bom ranglalin tuala chuan apuya noin an ron kim thap to maya lalpa tin kharapo leikatlang sang alo ding chuakin khwale tuidu tak te u tukina in beina kan han ti chuk na chan po nizan lama poi bunga kam nam devin zolbu ka kan khwal te hi alo in rau sak khuma chumira kal zel chu ni poi bungan kan pasal tha za dola chau wangin in beina po kan bua sai chuk ani ama ero chu pasal tha za dolan atum main a unau pale lalfa pa ni bok pasal tha sai khuma ama chon ma sak phot angai do ni a han ti tala lawa khomi puiten thilom zian riat chuan arokinan phunta sup mai
poi bunga chu an dem vek hloma lalpa tin khara bok chuan khaile in beitur te kha lo pen chuak ro le a han ti zui zat maya lal tual zol chu ni a sa tha boka then khat chu an thlan dup to mai ma se mi pahnih te in belai mu chian lo an hlo wang chuan a tu te mai ro chu kalson tum anom chuang lem lo tual zola chuan in beitur pahnih sai khuma le poi bunga chu lo pen chuakin poi bunga ro chu a mai wang lovin a ke pen po a zang fashan lo khop mai lalpa tin khara chuan poi bung en tia in be chungei du tak le buan satlia ngei du a sempui ne na in ma chon a han ti chu mi pui chu an ringal huk loma poi bunga chu zoi buang lo dak chuakin lalpa in buan satlia ka du to ke a ron ti ta supa lalpa po chuan chuti nei chuan a tua ma ma in finrol in chua tur ani lo amai ro chu in thei to pe ro chu in thei na ti lan tumin in chedonia a han ti ta zadole ero chu lungmuan mel fe ma hian vaibel fopin thing khon bula chuan bob khokher mevin alo thuthunga bom rang walu pa that manga chuan khaile tuna lokal naiula a han ti zuya sai khuma le poi bunga chu anan ding don chu sai khuma chu chik jok thlat mai ma se chu wange ro chuan zuam ngo chi jong animal lovani in bon tur ta chu an puan tlanga ve ve chuan in vonin valupain khaile ati hun chuan ngak taran mai sai khuma chuan zoite mai hian puwa tang hle ang chi o kadim don hau lo chenia a han ti zuya chumi pa chuan na zet hian a han mer deuh sal maya poi bunga chuan sai khuma mit meng a mu chuan azam ti ti ta der mai valupa that manga chuan tuna tran ro le a han ti rol chuan sai khuma te pahnih chu an bir dun ngal ta that that mai poi bunga zam deuh po chu thapui an han tho tak tak ta ka chuan re deuh huain sai khuma chu choi lopi a han tum thina sai khuma la tuan thachi alo ni bok nen poi bunga ke cherem tum chu vir kwal pui pa chuan adai khal zeu zewa poi bunga po atana phetle phat phat thin khokhat bon chak poi bunga chu rum de ngutin thapui chua tumti sai khuma chuan hria in rang taka ke chepremin ahan op niam deuh dota voile khata a kauki liam bok khop chuan poi bunga chu abin ta dop mai poi bunga la chu atla khode rum rum mai bok nen poi bunga chu zideu tal tal chung chuan zoi muangin aron tho chuaka valupa kadu toke ahan ti thop ngal chuta ma se valupa that manga chuan bulin tran chawlom ichak boka atop thleng lo long chumole alo tilet ve ngat mai poi bunga chu zoi muangin herin sai khumalam hoi pa chuan pasal tha ka hne ngang lo cheni min ngai dam ro kati palani ati choi tarai maya valupa than sei chu nui deuh thu chunga ron pen chuakin mi in katlome ati to chuan atoke tin sai khuma chu a han mit mezuya ani po chu zadola bulla a thutla ma chuan a pheisan ve ta ngala valupa than sei bok chuan kha ma khati khania kan pasal tha zadola ma phei chuan dingla I in hliam nial lawang ti po a soi theilo bual te tlangwal te hi tul ka ma kan riru a chengai lo nang po poi bung kan hozui hau lo cheni o buan tula chaklo zok ni wanga ril ru thalo ero iput zui lo sham ka be se a han ti zuya poi bunga po chuan thazai hian valupa kalom lu to ke nizan kha poi ka ti lu tuk kalo kam nam deuh kha ka soilo top tur ka soini ti in alo chang ve vat boka valupa than sei chuan kan khotlang wal chu nila valupa izalo wangin shremna I munge yang ma selal felle valupa fel tak in nei lawa ni danga thleng to lo se alom om khopang ti in azil hau zui ta hala poi bunga po chu valupa zilna chu hria in bungut ngut chungin ngoi rengin en thiar filim ta valupa than sei po
lalin chunga lupa chuan lalpa i khua kan lo kaya piang maya thil du om lo kan thlen tir zia mai hi aza thlak zo zai hle maya zanin po kan cham ngam to don emon ni le a han ti char chara lalpa tin khara la chu nui de vurvurin khai in local lawang ti po a hlom zok lo mole kan tlangwal te po in valu pa te za na chang an hre de ma na tlango pa valu pa that mang kha han ko to an ti zui zat maya valu pa that mang a po chu rei lo te a lo thlengin lalpa min kawem ni ti pa chuan aron lut zui ta hala lalpa tin khara chuan inaw te palinga vel phungbom pui tur han somla hei kan mi khol te hi ka vok pa salo ta sak te an mani thu chuan talan tum thlat lo mai a han te zuya valupa than sei chuan lalpa ke mani wang chuan tal du reng su lo ti ve bok ma se khon bol te chuan bol te tlangwal te hian in phu hlia lo mole kan khotlang in rel bol na aruka kaldik lo po min then fai sak zela an lo ti ve boka loltin khara po chuan local lo taw la chuan poi bungami zia dik tak po kan hriat pha kher lawang chu mole ti kha chuan valupa po aza pha sot nge yang a lo ti ve dap pok nen valupa that manga ho tlangwal te po chuan lalpa vok pa chu kom karar tang chuan nu khek roin a nu rei lo te a thil ri top chuan a zui nga la naupang sa phing chang po an ron lon nga tuam mai bom rang tlangwal te chu mong vomba ang mai chuan che in an boi nga sok lama chuan kai mai thaya an pe meu chuan chonu thlang her po ani ve don tareng mai zadola le sai khumate pani ro chu lalfanu chuan an khua chu fan kwal puin an khom mar lam daya bungrian pui noya chuan an thu khom thap maya sai khuma chuan hun fal pek chu atumru ka wang chuan khoi nge kapum adik lo deuh tlat mai kanin thiar lokeng o ti pa chuan tho san chu rol zuya zadola te pani chu an thudun taran mai lalfanu chuan hrethiam takin zadola bula chuan a in son pheng hala zadola ban vuan chung chuan dola irilu takin min holo tiro a han tinwal deuh rai maya zadola chuan chu zona chu ol sam taka chan chu du ma se adang ok deuh tlat mai chuta muang sang hian ke chu nu po nei to lo kania in tharung zet chuan a han tia lalfanu ero chuan chu thil te chu in khua kom lai po khan ka reng lom chu wang chuan ilaka kariru put pang hi adang lam chuang ho lo sin nang lo mi padang hi ka thin lung hian alangai to chin ngai reng lo a han ti no nap maya zadola po chuan ba deuh nak ma hian ke po nularu po kalakai ngai big ho lo alo ti ve boka lalfanu chuan ani idu zong kan reng em ti in han zot le a zadola chuan lalfanu chungun taka in pa in a han buta nguta lalfanu lom lutuk chuan zadola chu akku arang kher mai zadola po chuan nget taka lo ko aletin an hanin pom dun de wang fanga chuti lai chuan sai khuma chuan o thian kharin indu tokin soiman mo aron ti lawa lalfanu ero chuan zadola akwana chu thladu cholo chuan soi thamman nang mole ti pa chuan anui zui ora ti chuan lim takin kho chung chu an lut tlang le taloma lal in an thlen phei chuan tlangwal te poin rong bol an lo pe diam to mai ti tur em ombok si lo chu ma takin rong an lo bol hi lo nia ti chuan lalin chunga chuan in zui lutin lalpa tin khara chuan kha nangni pathum chu khoilam nge in kala ti in alo zot ngal wata sai khuma chuan thiam takhian hei kan lalfanu hian khuamin fan pui lo mole in mun ma ram te po athale maya lalmak pa ni thei chu awan nei hle don hi ti pa chuan zadola chu a han mit mei zewa zadola ero chuan chu muma se shelawang mak chuan alo om thunga
khon bolu pa te po chuan an ram that zia te chu an lo tui ni ve clear hlom nen sumit lai chu laltin khara chuan khon bolu pa te po hon phal lo chuan an zawai mai chuan lalina chuan zanria an kil ho ta vek hloma zanria anei kham nu chuan walu pa than sei chu vai bel pak deuh talin dola naktuk lami kan chuak le to mai donem ni karil ru hi anuam thei chi alovani a han ti deuh chara zadola po chuan chutia nangber iril ru anom lo te chuan hon wat angai don ni chu alo ti ve boka ti chuan walu pa than sei chuan lalpa tin kharabula chuan lalpa hei naktuk lami kan pasal thatin kan soi khom dewa hon kan ril ruk ta dewani kan cham chunga min ngai sakna le min du sakna zong zonga kan lom tak mek mewani a han ti ta dapa lalpa tin khara chuan om jenei deuh takhian in mel te po arang lama mule thoi po kanin beisia chumi tur po chuan in ngaila a tho om mange tluang takin wa in wa hong don ni o alo ti ve sok boka ti chuan walu pa than se te ho chuan zol buk lam chu an pan ta dial hloma lal fanu in zadola te atuk maya an hong tur ti a riat chuan a hu pur lo kher mai ma se hun tlemero ala nei leika pui thim sina chuan zadola sai khuma tenen chon ngoi rekin an thuloma sai khuma pek chuan khatia mi thilumen pui ang maya in thut ngoi reng te chuan engma po in soi man don lo ni kha ti pa chuan anui deuh kurkura lalfanu chuan sai khuma chu kheu zokin nang lai sual thiam thei reuh tuk mai a han ti deuh hlaka ti chuan ti eng amo chu an soi kai chhota zel maya khon bolu pate an trin zota ka chuan an ni po remeng to bik lo chuan an mu ve ta thoi mai atuk jing wa triana thawin zadola te pani chu anin siam hal soka lalfanu ero tukdang ang lo tak chuan a che chu adul rai mai zol buk lama riak te po lo thleng phei zelin an kimta mo tia chuan an hanin mang tha te phota ti chuan bom rang khwa chu an chua sanjui ta ngalani zadola te ho po kar konga boina em nei san lo chuan zan ni zet an ria nu chuan bol te khwa chu zan ria chum hun tlai lam to ma chuan an thleng ta hlol maya ma se kho chung re dan em chu an ngai a tha thei tat lo ni rei po khomwang ta lo chuan kho chunga chuan an lut ngal ta sok loma an rin ange mai chuan lal tual zola chuan bol te mi puite chu an lo tlim mur maya man mo zet chuan chulam chu an panding hal ta zar sar mai an pasal thate rammu lo hongan mu chuan mi puile lalle khon bol te chuan an lo thlir thap loma chu vele ram pare chu chulam pan chuan chak zet hian a tlan pheya zadola bula thlen chuan engma po soi theilo chuan zadola chu ko in atrap ngal ta hom mai sai khuma chu ding taka lalin panin leika puya chona lon khai ngala kapa kanom lo lan hian eng thil nge thleng chi le tina pa chu a han zot ngala lalpa chuan khon bolu pa pakhat chu mit mei zevin upa rual chhona chuan taite hei ni chin lok han kan tlang walte khoilo kal hongin ruang an lo hona kan han bel chianga lunei to lo ma se sai pari nge ni ti kan the thei ta chumi ruale ro chuan a thing phurpui zoliani ro chu a chin kan the ta hau lo mai ti in thilom dan chu a han soi ta dapa sai khu male zadola mit meng chu aling ngal lar mai lalnu la chuan afapa ban buan chung chuan kafapa ifarnu chuan in tran puina amamo ngotang aron ti zui sap boka sai khuma chuan anu po en chuang mi lo hian kanu faisa tam to kamamo nge yang ti pa chuan khon bolu pa rol choran he na chuan khoilam molange ruang chuan mu reng ati in han zot chuya upa rol chona chuan muang ban char hian
setlat na mual bul thuta khan ani ome ti in alo chang ve wat poka chu vele sai khuma chuan ole kapale upate khan min lo hra thiamula ro pui rel na hun po ani chia lovin ka hria kan farnu pakhatin nun na achana pakhat chin hriat lovin a ommek boka thisen vekin a rul turani atiram deuh tamak maya ka thian dolan en hian tuna hian kan chuak ngal dona sai zamale zakhma khan faisa in lo ngai tuang dola te ina zen in lo lam koi bokang ti chuan setlat na mol lama min lo zom mai donia valupa than sei hovin trolin ti takle nak tuk lama min lo umzui ve mai donia zan thil ani dona wangin kalduin omzia anei lo kan khomwang mai han ti deuh makmaka lalpa po chu lo in rol vatin in tan zan ria bol a boi thlak mai don phone sa vek zokula a that karing mangai a ti pa chuan anupui chu omzenei deuh chuan a han mit mei zawa anupui po chuan chu hre thiam takin alo tingal ve sok boka rampari po zadola te lo thlen nu chuan rang taka in lama tlan hongin apa tap komula ngun taka thil lo ngai tu apa chot chuan lo vil mek ne la chuan kapa ifa pa lo thleng aron tilut ngal soka pasal tha rol chinga po afa pa lo thleng ti hriat chuan a thodeu ngal huai mai zote lo lungai reng suo inaute pani an lo thleng tonia a han ti zui sap maya chumi pa chuan rapa asarep chu meya chuan atam theiang ber chu athuk phum ngal sok boka valupa than sei chuan atuk lama chuak turatan chuan min tel du lo mai ro ti pa chuan lalnu chokha min phun kep ro alo ti zom ngal zat poka sai khuma po in an valupa mizia a hriat chian to ema wang chuan nial boi to lem lo chuan anu cho phone lai chu amel klok mai valupa than sei bok chuan sai zamate pani chu tirliam ngalin dola te ina in thilnam tur mul mai kha in lo theng heleng o ti in acha zui le ngal mol mola ti chuan lalnu in cho a phone pe chuan tuma in beto lo chuan zadola te pathum chuan setlat na molam chu ding takin an pan ngal tam mop mai setlat na mol an thlen chuan khua po aniam deuh rui to mai uluk tak chuan nu ma chu anan bi kwaldan tan hlama sai pare ti sen ni om tak chu alo om deuh nian bok nen chuta an thlang nim phethla deuh sun mai an mu chuan anan bi chiang le dewa chulai hmuna chuan anin sai fe ti chu a hriat kher mai chuti lai chuan sai za mate pani po chuan zadola te chu lut ve chin kaparwal zelle dolama motur kan lo lam don anti lut ngal soka aramparin cho phone lian to takle sarep thuk phum sa thlap mai alo pe chu ipte puya akhong sakhal soka faisa lo boksa po chu akhong tel ngal boka pasal tha rol chinga chuan zen chu phor chuakin kha wala te u in u te chu va thoi ro ati ta kha chuan man mo zetin an chuak zui ve ta ngala sai za mate panin zadola te an va fin ve meu chuan khua po athim chul to mai an ni po chuan an mei cher ken tur chu an lo siam pe diam to boka sai za mate pani an lo thlen ta kha chuan mei cher chu lakain an nu an bi chian to sa chu an zui ta top mai valupa than sei chuan hei kan zong senawi palinga bak chu an ni mel bik che lo maya chuti te chiam chuan an kal chak theingut bikin arin omlo kan nang chingani ngat chuan an chak lo we wang chu o a han ti chuak phong maya zakhama mi tong tlem tak chuan in malbai a om le hun chu min kiam ve tong chu alo ti chuak ve phong boka valupa than sei chuan ni e tu ro khama kulzan hoina turpo kan mu ve man mek lo chu ni e lungai lo phot mayang o ti pa chuan nu chu uluk le zual chuan abi zel boka reitok fang an chui nu chuan zadola aron tong chuak ve tang nge a cholok te umyang
kan nu chui lai hian min bu matum hle nin ka hria kan ram chin dilo nga che chuan kan boi hle ang male an zinga hian pasal tha lung fing tak le rem hretak mai om ti chu an nu tang hian a riat thei tat mai kan cha phun te kan bar phot mai donem ni ti na han rot zuya zadola soita kang chuan an han ngai tu chianga an mani ram chunga chuan an lo kwal hi alo ni deuh tak taka ti chuan sai za ma te chuan an cha phun pai le tui pai te chu phorin an thet ngal ta sok sok mai valupa than sei chuan hei dola sarep thuk phum in lo ken hi phun thale ngal phot mai tu nak tuk jing lam kan dan tur a hriat tat lo mai rong kan bol man lo emo mei kan nun thangam lo po ani mai thei ti pa chuan a phun that thir ngal sok soka lal nu in eng emo a phun le sai za mate pani cho phun a cho me tlem an tel te chu in no pona nan mang ta nok nok lama valupa than sei bok chuan ti hian tlang hi kan lon liam chin topang tlang chi patang khian an mei eng po kan mu thei jok mana ti in a han rot zuya a aya rot na tha dang nei chuang hek lo le an lo bu ve ta clear hloma ti chuan an cho phone te anei kham nu chuan vaibel te pop le te in an mei cher chu a eng dar lo nan changel na chuan an han khor hlia le te a ti chuan tlang lampan chuan pim phur takin an lon chhole ta hloma tlang chhip an lon chhuwa meu chuan zan lai ani hol to ang bo ruak te chu avot deuh vur maya valupa than sei chuan zama khilai thingkunga khian han lon te khai han thlir kwal chin te le a han tia sai khuma jok chuan khoi nge ke ma jok kan lon o ti le ne so zet chuan a pakai ngal ta jong sung mai a le ra thleng ta mo tia chuan a han hoi kwal ngal deuh jong sunga an pia marlam mual thum om vela fia vak lawa mei eng re chu awa mu thei ta a rang taka chuk le ngalin a thil mu na lam chu a soi ngal jong sung mai valupa than sei chu rum mutin chu ti chu khoni chi marlama chuna ke chuan ka hria chu po khote takte te le ngal an ni chu ani em donem ni o tingal ngal chung chuan sai khuma soina mol lampang zo chuan an chuak zui ta ngal sok soka klemin ala deuh boka thom po an dim te chiam lem lo mol ni zet an kal nu chuan thom chu an dim ve ta chau zoka khibeng fu zong chuan zadola chuan trong thom chu a hre thei ta lau mai chu vele chuan an mei cher chu timitin an han thu chola an han mai mi ching le deuh wang phang phota chumi nuwa an han meng le che chu an thil mu pot lem chuan a fia deuh ta kor mai bol te kholama ve thung chuan zadola te kalliam nu chuan tlangwal ho tuma trindar an tum tak silawa chuan lalpa sai chunga chuan naktuk lama pasal tha chonglin havin mi somnin in thian te nu in chuido ni o chung ho ero chu pasal tha chonglin an lo thlang chuak mai sela abak zong mi thilumen dalama kalkan tum vek donia ati nu chuan tlangwal te chu an tin du ta chau hlama zanria e khamma sa piang te chu zol buk lama chuan an kal ngal sok soka an kim thokata motia chuan pasal tha chonglin chu ding chuakin voin lama kan thian te jin lo hong chau te kha chu lo chol hadam ta ula midang kalve chak tak tak te tun tum chu kanin thlang chuakang naktuk jing wa triana chuak thei turin heng kan thlan chu ta hian fai sa le in man rote in lam khom ngal zong zong don ya a han ti te a chuta du sak bik po om lo tur chuan tlangwal ho chu a han din tlar tir put maya zol bu ko da no pang om khom chu kovin no pang fel to tak pakha chu ko sangin imit kan tu manga idu du so a in dotin ipot chuak zel donia itluk lo nan an ban an lo pe zelang che ti pa chuan ama diar chuan chu mi panau pang mit chu a han tuama ole te khan chiang devin ka soinon leang a po chua piang te kha kaltur zinga intelang ti pa chuan tlangwa ding tarput a hlalama chuan no pang chu pom phein
khai le helama tang hian o a han tia chu mi pano pang chu kut an lo pe sap sap loma tu kut nge hresang to hek lo chuan adu du chu a pot chuak ta zel maya pasal tha chong lina du tok a po chuan nu chuan a to ke mama ikal thei to ang ti pa chuan amit tuam na chu a han phel sak nga la chung thlan chua ho chu mani in lama chuan an hon ngal ta sang sanga abak zong chu mi thin lama chuan an liam zui ta diak loma chung in lama mamo la te po chu rei lo te an lo thleng khom le thoi loma pasal tha chong le chuan ti hian ma ta ka mut kan tumanga naktuk leilung alan rola chho kan tumang ti pa chuan fuina thu eng amo chu a han soi zui nga la ke ni khoi kong eng kima kan van nei na em chu eng lai po ma hruai ngam le ma hruai thei lalfa pa le athian pasal tha za dola kan neya ke ni hian an hnung tal chu kan dol zo ve turani ati nu chuan an mu zui ta far loma za dola te ho ero chu thim thama chuan bok wak ti hian an wak tham tham loma thing tang ro tak ngel po ra sual an hlau hlom kher mai rei fe an va phei nu chuan an mei eng po a chiang ta hle maya an tong ero chu duang chuan ala chiang thei chia lawa mei pui bula zoliani phuar hlom renga a om an mu chiang za chu zadola chu asanghal phat mai ma se zadola ai ma chuan sai khuma jok chu ven ngai jok ani tat mai a thin rim so deuh bol chu din chua a han tum deuh ngala ma se zadola chuan akuta lo man sakin a han pothule re pota ti chuan tlem an han hnai phele hreta an tongpo an hrefiat a khop mai tlangwal pakhat chuan tuna chuan min lo zui ngam mai an karing hau lo mai a an pasal tha te zin an lo hon mek chuan ke ni ho chu khua hadam takin kanom se thei tong chu mole ti pa chuan a chek zui tlak tlaka midang te po chuan bual te ho chu an boi vengo tangle an lo ti zom zat boka zolian chuan miten am ho mei chepoi soilo po in that duania in du chuan ke po min that ve lo ta cheu chuti ani lo nga chuan khoi mun po min sroi thlengula kanu ta te pani chuan a thi inemo adamine mo min mu ma chuan an top san ngai rawang thin rim zathian han ti hlok hloka an ni la chuan uk sak lem hlelo chuan vai bel fop chung chuan an lo nui pui mai thunga chu tak chu an ti sual lian ber turani ole kha zong kha tun tumatana thisen vekin arul turani ti kan ronda theite chu anile ta in zavain min lo tung try pui vektonia tuna hian triple c positive in ka om me kaniti kha min lo hret sak donia